Jin Yang leh Mingju te mai bakah Doctor-a leh Yang thiannu te pawh khan rawn zawmin dawhkan an kil ho ta thap a. Jin Yang chuan an va thlen laia Shenia nen an pahnih chauh a an lo awm dun avang khan a lungawi lo chu a inhmuam up chun a. Yang chu a rukin an inneih register card chu pasal a nei tawh tih hriat nawn tir tum ang fahran chuan a va thawn leh kher bawk a. Yang pawhin phone a a thil rawn thawn chu enin a nui a za ru hle. Doctor-a chuan sangha vek an order chu ti nge tiin thil dang cha belh a tum zui a. Shenian chuan hlim hmel tak hian Yang chu a chawhmeh duh ber sangha tui taka leisak a lo tiam tawh angin a tan a tihsak thu te a lo sawi ve a. Jeniang chu a lo meng rum nasa mai e. Naupan lai atanga in hre tawh ve si, sangha a duh leh duh lo pawh hre lo lo ti hmukin Jenian chuan mak a lo tih hmel hle a. Yang thiannu pawh chuan a rim tun lai a tih theih loh thu chu lo hrilh ve bawkin Jenian erawh a duh ber a nih thin thu chu a lo la sawi ve tlat a. Yang chu rawn inrawlhin kum hnih liam ta atanga sangha a ei ngai tawh lo thu a rawn sawi ta hmak. Mingju chuan a unaupa vanga a mark hmuh a chhiat mai hlauhin thil ei pah a game khelh ho chu an rawt a. Fian chu ti virin truth or dare game khel tur chuan an inring ta thap. Jin Yang a kawk hmasa ber a, truth a thlan rualin Mingju chuan engvanga nupui chu nei nge a ni tih chu a lo zawt nghal chat. Jin Yang chhanna chu an lo nghak thap a, Jin Yang chuan tim map loin nau a pai thu chu a lo sawi tlang a, Mingju chu a thinrim hmel hle. A hmangaih em tia a zawh leh erawh chuan kha zawhna chu a huam tawh loh thu hrilhin a chhang tawh lo. Fian chu ti vir lehin Yang a kawk ve leh thung a. Shenian chuan phur tak mai hian lo inruahmanin Yang chuan zawhna harsa tak an zawt an tih hlauhin der zawk chu a thlang a. Lehkha an ziah lawk chu Mingju chuan lo pawh sakin tah chuan a vei lama thu chu fawp turin a lo inti mauh mai a, a vei lamah Jing Yang ngei chu a thu bawk. Yang chuan rang takin a patea nih thu leh nupui nei lai a ni bawk nen a tan pawh a tha lo ang tia chhuan lam siam thuaiin a hremna dawn zawk chu a thlang a, zu chu no thum in tur a tiin Jing Yan chuan a hming thatna atana tihsak a ni tih thiam taka rawn sawiin A aiawh a zu in chu a tih mak maw a nih thu chu a rawn sawi ve leh a, Jenian pawh lo inrawlhin no khat a lo dawm ve a, no khat la bang chu in zawk nih tumin an inchuh buai lek lek bawk. Fian an ti vir leh a, Jenian a hun a thleng ve thung. Doctor-a chuan phur tak maiin a hun tawn tawhah a thil hriat reng leh hlu tak tiin a lo zawt. Jenian chuan nui saka Yang chu melh zauhin Kum li liam ta a laka inpuanna a dawn ṭum chu a nih thu a sawi a, chumi ṭum chuan a piancham niin Yang ngei chuan ama siam ngei thil pek pein khawvawt hnuaiah an inkawtah a va pe a, Yang in chungte a hriat chhuah leh tak avang chuan ani erawh a lungawi vak lem lo. Doctor-a lah chuan, Yang hi a ni tiraw lo ti thuaiin, Yang erawh in nui sang hian chutiang thil ho mai mai sawi lo tura lo khapin amah te chuan bialpa a nei tih a hriat kha a lo ti ve thung a. Chu thu Shanian-a'n a hre zet erawh a thisen a lum nghal pap nghe nghe. Lungawi lo tak hian, Tunge? Engtik atanga inngaizawng nge in nih? a ti a, then nghal tur te chuan a hrilh a, amah a hmangaih ber a, engtin nge midang bulah a awm thei ang tiin rang taka then tur chuan a hrilh nghal mawlh mawlh a, thut pawh chu a thu hle hle thei lo. Jin Yang zawk chuan rum lutuk a rawn melhin thu a tha taka be turin a rawn hrilh hmuk a. Shania erawhin a patea ni mahse a mimal nunah lo inrawlh ve theihna a neih hauh loh thu a hrilh sak sak a, Jingyan pawhin a mimal nuna va inrawlh turin tunge a nih bik tih chu a lo zawt ve hmak a. A thian nge a zirtirtu a enga pawh chu ni se ani pawhin dikna a neih loh thu chu a lo hrilh ve bawk. Mihring amah a thutlukna engkim siam thei duh duh a an nawr kawi theih a nih loh thu hrilh zui leh hmuk hmukin Mingju chuan Jingyan thinrim hmel a hmuh chuan rang takin a unaupa chu a insum zo lo deuh a ni tiin a lo khap dun nghal thuai a, Jenian pawh thawk la kawkin rang takin a insiam tha zui ve mai. Restroom hmang tura Ian a chhuak chu Jenian pawh chhuak zui vein a kawngka bulah chuan a nawr bet zui a. Engvanga an pahnih chauh a, a hma a lo awm dun nge an ni tih zawt nghalin a lungawi lo hle. Yang pawhin tha taka thil thlen dan vel a hrilh ve nghal a, Jin Yang erawhin amah a then hnuah neih leh te a tum vel a mi tiin a zawt. A nupui a ni tih hriat nawn tir nan a fawp zui vawng vawng a. Shen Yan chuan Yang chu rawn call ve che in Yang in a khawih hma chuan Jin Yang chuan a chhan sak nghal thuai. Shen Yan chuan an awmna zawtin hruai haw a tum thu chu a rawn sawi a, mahse Yang erawhin a bialpa lo kal thu leh an haw dun tur thu lo hrilh ve thungin chu chuan Shen Yan chu a ti sa leh phat a, a bulah a awm em ni tiin phone pe nghal tur chuan a hrilh. An inbiakna lo hre ve vek tu Jin Yang pawhin phone chu laksakin amah chuan a chhang a, Shen Yan chuan a aw atangin a hre lo tih hriat tak hian Yang a then theih nan pawisa engzat nge a duh tih rawn zawtin kalsan nghal turin a rawn hrilh. Mahse Jin Yan erawhin a ngeiawm tawk lek a lo chhang letin a dah zui hmak a, Shen Yan erawh a inhrosa zui nghek. Jin Yang chuan Yang chu duh hmel taka melh lehin Iang erawhin a aw tang khan a hriat mai a lo hlauthawng ve em em bawk a, Jingyan chuan rawn fawp lehin chutia hun an lo hmang dun mek chu Doctor-a kha a rawn lang hlawl. Iang te pawh inthlah nghalin Doctor-a chuan an pahniha phawk taka melh dun kawkin chhungkhat an ni lawm ni tiin an awm dan chu a hrethiam loin mak a ti hle a, Iang zawk chuan zak leh nuam tih loh hmel tak hian a patea tia an sawi chu an phuahchawp mai mai a nih thu a hrilh a. Jingyan chu naute pa a ni tih a hriat hnu te chuan doctor-a chuan mak a ti leh zual. Engvanga a laka zep a dawt hrilh nge an ni tih zawt lehin a lungawi lo hle a. Jingyan chuan mitin awm hnuai lama ramsa ang maia che thin leh mahni mawhphurhna pawh ngai pawimawh lo tia a sawi thin ngei kha a nih thu hrilhin engvangin nge a hrilh kher ang a lo ti ve thung a. Doctor lah chuan lungawi lo tak hian an inneihna pawh puangzar duh lo, then nghal rawh tiin Yang chu thurawn a lo pe ve bawk. Yang pawh a nui a nui mai e. An hnung lama thawm a awm takah chuan doctor zawk chuan a chhungte hmu zuiin a ko vat a, Yang in a pa hmuh chuan hun liam tawh a hre chhuak. A pa dik tak amah hre chang lek lo tu kha tih hre nghalin engmah sawi lo chuan a tlan chhuak ta daih a, Jin-Yan hrilh hai tak chu taxi-in a pi in lamah a awm a ngaih lawk thu leh ngaihtuah lo turin a rawn hrilh a. A pi in lama a rawn haw chuan lo kuah nghalin a pi lah inngaihtuah takin ei chak te a nei em tih a lo zawt ve nghal. Yang chuan lungchhe takin a pa a hmuh thu rawn sawi chhuakin a pi pawhin hrehawm a tihzia chu a hmuh theih a. A pa pawhin a hre tawh kher lo anga, hma kan sawn tawh kha, hma lam panin kal tum hram hram ang tiin a tunu chu a thiam ang tawkin a hnem ve a. Mahse Yang chuan a duhthlanna ni hauh si lo, sawn nihna petu a pa chu a huahin a thinlung a na em em a. A naupan laia naupang dang hmuhsit leh nuihzat a tawrh thin zawng zawng te a ngaihtuah phei chuan a dam thei lo. A pi erawhin a nu leh pa thiam loh vek a nih thu leh amah chu pawi sawi lo mai a nih thu hrilhin a thiam ang tawkin a tunu chu a lo hnem ve bawk a. Iang thil lei tura a chhuah dawn chuan an thenawm a awm Ningkian chuan lo ti dingin hun rei lo te chhunga a nu thlan man tur pawisa tam tak a thawk chhuak thei chu mak a tiin a tih dan te a lo zawt. Mi hausa tak tak hmeiah i chang a ni tiraw tiin a hmusit hle a. Yang chuan amah a sawisel chu eng atan mah a ti lo, mahse a nu a sawi chhe tel kher chuan khei ve zakin huaisen takin a nu chungchang a sawi leh a nih chuan a ngawih mai mai tawh dawn loh thu hrilhin Ningkian lah chuan a naupan lai atanga a ngam em em a ni bawk nen a lo hlau lo nasa. Yang pawhin a dawh reng peih ta bik lo a, na taka a ke chu rah sak vakin Ningkian chu a au chel chul. A unaupa te pahnih puihna chu ngenin rang takin anni pawh tiang nen an rawn chhuak a. Yang chuan hlau taka melhin a tawlh hnung hret. Ningkian chuan ngaihdam dil tur a lo ti ve bawkin Yang erawhin a nu thlana ngaihdam a dil te a nih loh chuan a dil bik loh tur thu chu a lo sawi. Thinrim taka an unau thuma an rawn pan hnaih lai chuan an hnung lamah thawm rawn awmin Jingyan leh a naute ho chu an rawn lang ve a. Jingyan chuan rang takin Yang chu ngaihtuah tak hian a en nghal. Ningkian chuan sawn mai mai a nih thu leh ngaihsak tlak a nih loh zia te, a nu ang chiah a la nih dawn thu te rawn hrilhin Jingyan erawh eng atan mah a ti lo tih hriat tak chuan Yang laka an chet dan avang chuan an laka case a siam tur thu leh A lawyer in a biak pawh tur thu hrilhin Yang hruai chuan an kal ta nghal a. Ningkiani leh a unaupa te chu an hlauthawng zui hle. An in lam an thlen hnu chuan Yang chuan case a siam sak tak tak dawn em tih zawtin Jingyan chuan a laka dik lo taka che tute chu thlamuang taka a awm tir mai mai dawn loh thu chu a hrilh a. Yang pawh a lungchhe ru hle. An sawi ang chiah khan sawn a nih thu hrilhin a naupan lai chuan a hmelthat leh a nungchang mawi vang te thil hrang hrangah fak a nih nasat theih zia te hrilhin mahse a tawpna erawh sawn a nih vang bawka an khawngaih thu an sawi leh thin thu chu a ni a. School lamah pawh ni se nasa taka tih duh dah a tawrh bik dan te hrilhin ani chuan engmah a phu ve lo tih leh hlutna nei lo mai a nih thu te chu lungchhe takin a hrilh a. Jingyan chuan a awm a lo pawm bet vang vangin a tan chuan khawvela thil hlu ber a nih thu a hrilh thung a, amah zawk chuan khawvelah chuan phu loh reng a neih loh thu hrilhin a hlutzia thu chu a thiam ang tawkin a hrilh ve mawlh mawlh a, a tana Yang a hlutzia pawh a ti lang chiang hle. Yang pawh a nui ve thei leh ta a, a tai tur a leisak pawh kha hmuhin Yang chuan a lo duh vak lo mai thei a tiin a duh vak loh chuan tih luih kher a ngai lo tih chu a hrilh a. Mahse Jingyan mitah erawh hlimna hlir a lang a, a duh tak zet thu pawh hrilh nghalin a tawk atanga a awrh nghal tur thu nuam ti takin a hrilh zui ta bawk. A tukah chuan office ah te chuan awrh phal loin dawhkanah dahin a en leh vawng vawng thin a. Mingju file hmuh tir tura rawn lut chuan a coffee chu taiah tak chuan rawn tih buak palhin rang taka Jingyan chu tho zawkin tai chu la sawnin a hru fai nghal a. Mingju chuan ngaihdam lo dil ve nghal mawlh mawlhin Mahse Jingyan thin ur lutuk chuan vin taka chhuak nghal tura hrilhin a hrawk a, Mingju pawh hlauthawng taka kawngka lam panin Jingyan a tai tifai tuma buai mawlh mawlh chu rawn en letin tai chu Yang lei sak ngei a ni tih a hre chiang hle a, mahse engvanga Jingyan chu pe nge a nih tih chu a hrethiam ta hauh lo. Tai chu awmze thuk tak nei a ni tih a hre chiang hle bawk a, a rilru chu a buai hle. Jingyan leh Yang te pawh thil ei chhuakin Jingyan chu a hlim leh tawh hle a, necktie pawh kha awrh ranin lawmthu sawi let nan Yang chu thinal em em leh bengbeh set chu pein Yang chuan a to hmel em vang chuan lak a hreh hle a. Mahse Jingyan chuan kawng sira mi mai mai a nih thu lo hrilhin Yang chuan chutiang mai mai a ni dawn lo tih hre turin a fing ve tawk a. Jingyan a lawm lo mai ang tih hlauhin hlim tak chuan a pawm ve ta hram. Jingyan pawh a lawm vur vur hle. Mingju erawh an in lamah rilru buai takin a lo awm ve mek a, thil tam tak ngaihtuahin Yang chu a ringhlel hle a, mahse ni thei ngangin a hre si lo. Jingyan in lamah be turin a kal ta nge nge a, inchhung chu a chahbi nei sa a hawng a lut nghal maiin thut phah a Yang nuam ti taka lo thu a hmuh chuan a meng kawk a. Yang pawh rang takin Mingju a hmuh chuan insiam tha ve nghalin Mingju chuan chulai hmuna a awm ve ngawt chu rawn pan hnaiin huat hmel taka melh chuan a zawt nghal. Yang chuan rei lo te chhung atan a chen ve thu a chhuan lam lo siamin bialpa a nei a ni lawm ni tiin a bialpa bula awm lo a Jingyan bula a awm daih pawh chu a bialpa pawhin a phal em ni tih a zawt leh sak sak a. Yan chuan chu lama buaina a awm loh thu lo hrilh lehin Jingyan be tura a kal a nih chuan a awm loh thu a hrilh a, a nupui awmna zawk chu zawt nghalin Yang chuan chhan harsa ti hle. Pi Wangi an in enkawltu khan thei rawn pe hlauhin Yang chuan Mingju hriatah Mrs Chi anga a rawn koh mai hlauhin amah chuan Pi Wangi chu a lo be buai nghal char char a, Pi Wangi pawhin mak tih hmel takin a kalsan ve ta hram bawk. Mingju chu thei lo pek tuma kun hnaiin Mingju in Yang Chi awrh a hmuh chuan meng kawkin a tho chhuak nghal zawk a, khawi atanga a neih nge zawt nghalin khatiang limited edition ni bawk chu a lei phak niin a hre lo hle a, bakah Jingyan a chah ngei a ni tih a secretary a nih angin a lo hre ve bawk nen hmangaihna entirna thi a lo awrh ve chu mak a tiin a thinrim hle. Yang chuan a bialpa pek a nih thu a lo hrilh a. A bialpa chu tunge a ni tih a zawt leh sek. Yang chuan a ning ve deuh bawk nen a insawi awk tak ngial dawn a hria in Jingyan-a'n a duh loh thu a hrilh ta hmiah a. Mingju chuan thinrim tak hian Jingyan nen an inkar thu a nih thu hrilhin a buai ve na tur a nih loh thu chu a lo hrilh. Tah tak chuan Yang chuan midang nen an inkara inrawlh tura dikna a neih bik loh thu lo sawi khum ve ta hmakin Mingju pawhin a ti mah mah tih hrethiam ve tain haw zai a rel ve ta nghal. Pawn a chhuah chuan an kawngka pakhat zawk bih duk duk tu hmeichhe pakhat va hmuhin Ningkiani kha a lo ni. Mingju chuan Tunge a nih tih zawtin Ningkiani chuan Yang thiannu a nih thu leh a laka an case siam sut tir leh hram tura ngen tura lo kal a nih thu chu hrehawm tih hmel takin a lo hrilh a. Mingju chuan chung thu a hre chiah chu nui hmel rawn pu chawp chilhin ver vek hmel takin a meng zui a. A tuka Jingyan te nupa in tuk chhuan an ei lai chuan Yang chu a pi hospital a awm thu an rawn hrilh a, rang takin a tlan phei ve nghal. A pi in Yang a lo hmuh rual rual chuan thinrim tak hian a nu thlan man tur kha khawi atanga a neih nge lo zawt letin club a a thawh thin thu leh mipa a mutpuina man maw tiin a lo thinrim hle a. Lungchhe tak hian tha taka awm tura a duhzia a sawi ve a. Hetiang mai mai ni tur hi chuan a phal lo. Rilru na takin a lo chah khum a, Jingyan zawk chu lo inrawlh vatin Yang pi hnenah chuan Yang pasal a nih thu leh pawisa pawh kha ama pek a nih thu rawn hrilhin a aiawhin a rawn dinsak a. A pi pawh meng kawkin Ningkianin Club a thawk leh mipa hrang hrang mutpui anga a hrilh thu sawiin Ningkiani lakah pawh chuan a thin ur hle a. Yang chuan a pi chu inbengdai tura lo hrilh vatin a hriselna a la pan bawk nen damdawi inah chuan awm dam phawt tura lo hrilh ve bawkin chumi hnu chuan a pi chuan Yang chu eitur lei tura tirin chumi chhung chuan Jingyan hriatchian nan lo kawm ve a duh thu chu a hrilh ta nghal a. Yang room pawn a chhuah hnu lawk chuan Shanian bawkin rawn be lehin a bialpa chu club a a thawhna a tawn em ni tih te rawn zawtin eng pawh a mamawh chu a pek vek theih thu te hrilhin a hnena kir leh hram turin a rawn ngen a. Engkim a siam that vek tur thu sawiin Yang erawhin sawn kha a la nih reng thu chu a lo hrilh ve hmak a, Shanian bula kir leh chu a tum tawh lo khawp mai. Ningkiani pawh an nupa a dawrin Ningkiani chuan ngaihdam dil mawlh mawlh chungin Mingju tih tir a nih thu a inpuang nghal a, an case file lak let a nih nana puihna a dawn theih nan chauh a ti a nih thu chu hrilhin Mingju voice record nen lam chuan a lo nei bawk nen an kal tir ta phawt. Yang chuan amah an tibuai ai mahin a pi an lo hnuk lut te chu a thinrim hle a, A upa tawhin thu thinchhawng hlekah eng emaw palh thleng reng thei a ni a, a neih chhun a pi chu a ngaihtuah zual hle a. Jingyan chuan lo hnemin aman a chin fel vek tur thu chu a lo hrilh ve mawlh mawlh. Yang chuan amah chu thena Mingju chu nei mai a rilruk ta em ni tiin a lo hlauthawng ru hle a, amah vanga inthen leh buaina neiah a inngai bawk nen Jingyan nen an inremna a tawp chuan a neih leh mai a ring a. A thinlung erawh a na ru hle. Jingyan erawhin inthen lam a sawi reng chu a ning ve hle a, midang hriatah an inneih thu chu tarlang se inthen tih tawngkam chu a sawi tawh lo thei angem tih zawt ve hmakin Yang chuan midang hriata puan zar maw tiin Jingyanan tih nghal mai a tum chu a lo dang vat. Sawn mai a nih bakah Hlutna a nei ve lo bawk nen, Jingyan tan tak pawh nasa takin a hming thatna a nghawng phah hlauhin a la inpeih loh thu sawiin a hnial thei ta hram a. Jingyan erawhin Mingju aia a thlan zia a hrilh hnuah a nem nghet zui leh thlap bawk. Shenyan pawh lungchhe tak hian Yangin A thil siam sak hlu tak kha enin a lo indawm kun reng a, Mingju chu thinrim taka rawn kalin a unaupa awm danah chuan a lawm lo hle a, a thil ken lai chu rawn lak sakin a tihchhiat sak zui. Zhenian chu a thinrim hle. Mahse, chumi thlalak pheina Yangin an la naupan lai deuha an pahniha lak dun a lo dah chu hmuhin thlalak hnungah chuan, He thlalak hi i hmu ngai dawn lo maithei, mahse ka duh takzet che a, Ka duh reng ang che tih a lo ziah ngei chu chhiarin chu chuan beiseina pein a hlim thar hle a. Hlim tak chuan a nau Mingju chu hmuhin Mingju chuan Jingyan laka a pawhhran theihna awm chhun a nih ringin a unaupa chu pui a tum ve ta bawk. A tuk office cafeteria lamah chuan Yang te thian dun ti tih laiin Shenian chuan Yang chu inbiakpuiah rawn sawmin rawn kaihchhuah mai a tum a. Mahse Yang chuan an pahniha a fal a sawi dun tur engmah an neih loh thu lo hrilhin a lo hnial ve thung. Shenian bawk chuan thlalak kha a hmuh thu sawiin a la duh reng a ni tih a hriat thu te a sawi a. Chu chu ṭanchhanah rawn neiin a tihsual zawng zawng te siam ṭha a, ṭha taka a enkawl theih nan amah pawm leh tur chuan hnathawk tam tak awm lai chuan a sawm ta rup mai. Midang chuan rang tak chuan rawn support nghalin nei tura hrilhin an rawn au rual ta ṭhup ṭhup mai a. Yang chuan awm ngaihna a hre lo hle, a thinrim bawk nen. Mahse vandeihthlak takin a hun takah Jingyan chu a rawn lang ve ta thung. Yang bula rawn dingin a kawngah a rawn dawm sak a. Yang chuan Shenyan chu melhin a hma pawhin a sawi tawh kha tiin ngaihzawng a neih thu a rawn hrilh nawn leh a. Mahse Shenyan chuan a thinlungah amah chu a la awm tlatah ngaiin tun tum chu hnar lo hram turin a ngen. Jingyan a rawn inrawlh ve ta thung a, pasal nei lai hmeichhia a thawhpui leh a thiante hmaa a bem vel hi hmangaihna dik tak a ni thei dawn em ni? rawn ti khauhin Shenyan chuan an la inngaizawng ringawt a, an la innei lo a lo ti ve thung a, a patea mah ni se a duhthlanna ah inrawlh theihna a neih loh thu hrilhin Jingyan chuan A nih lo nei ta se, tiin mei nei takin tawngkam a thlah zui a, chutah Yang pawhin a ti tur hriain Jingyan melh zauh pahin an inneih zungbun a bun chu chhuang taka midang hmu tur a rawn lek pah hian pasal a neih tawh thu a rawn sawi a. Chu zungbun chu an rama jewellery designer thiam ber kut chhuak niin Lilam a nih khan mi hausa tak a hming hriat loin a nupui thar tan a lei tih chauh an lo hre bawk nen tunah Yang ngeiin a bun an hmuh takah chuan chu chu Jingyan-a pek ngei a ni tih an hrethiam ta hlawm a, mak tiin an meng kawk hlawm mai.